Nula leh sakei pak nei sumdawng pakhat hian fanu pathum a nei a, vawikhat chu sumdawn pa zen chhuah a tum a, a fanu te chu an thil duh ber hawn sak theuh a tum thu a hrilh a, a fanu upa ber chuan tuikep lung a chah a, a dawttu chuan lunghlu a chah a, a naupang ber chuan ka pa duh tak kei chu rose par min rawn hawn rawh a ti a. Thlasik vur tlak lai a ni a, pangpar hmuh tur a awm loh lai a ni si a, mahse a fanu naupang ber hi a duat ber a, a duh ang chu hawn sak ngei a tum tlat a, a fanu pangpar ngeinat em em mai chu hawn sak a tum a ni. Tichuan zin tur chuan a chhuak ta a, a fanu te chuan an thlah a, a va sumdawnna ah chuan a hlawhtling hle a, a haw leh a hun dawn ta a, a fanu upa te pahnih tan chuan tuikep lung leh lunghlu te chu a lei sak diam tawh a, a fanu naupang berin rose par a chah erawh chu ram tina a zawn pawhin a hmu zo ta thlawlh si lo. Mi huanah te a va lut ringawt a, rose par an nei emaw tih a han zawh lah chuan an lo nuih san mai a. Hetiang thlasik vur tlak lai te chuan pangpar reng reng chu vurin a chilh zo vek thin a ni si a. Chutia a fanu duat berin rose par a chah a hmu zo ta lo chu sumdawng pa pawh chuan in lama hawn chu a hreh phah hle a ni. A hawn kawngah te chuan a ngaihtuah reng mai a, Lal in ropui tak mai hi an hawn kawngah chuan a va hmu ta hlawl mai a, huan zau tak mai hian a lo hual pup mai a, huan zat ve vel chu thlasik vur tla chuan a chhilh ve na a, a zat ve erawh chu thal laia pangpar vul thin ang thovin a lo vul chuk mai a, rose par te chu an vul vang lai hi a lo ni ringawt mai a, sumdawng pa chuan i hi. Kan van nei teh kher vele a ti a, a chhiahhlawh pa chu rose par va thliak tur chuan a tir ta a, a chhiahhlawh chuan a duh tawkin rose par chu a thliak a, hlim takin an kal leh ta a. Thui pawh an la kal hma chuan sakai bak neih hlauhawm zet mai hi kawng sir atang chuan a rawn zuang chhuak a, a rawn rum nghal ngur ngur mai a, tu pawh rose par Rutu chu ka ei nghal dawn a ni a rawn ti ta mai a, sumdawng pa chuan a hlau lutuk a, i huan a ni tih kan hriat loh vang a ni, engti kawng emaw tal a ka nunna min zuah theih dan a awm lawm ni tiin khur chungin ngaihdam a dil ta a. Sakei bak nei chuan awm lo, mahse in i thlen dawnah lo hmuak hmasa ber tu che ka hnenah i rawn tir erawh chuan i nunna zuah a ni ang a ti a. Sumdawng pa chuan ka fanu naupang ber hi min hmangaihtu ber leh min lo ngai ber tu a ni awm si a, min lo hmuah hmasak ber ka ring tlat a ni ti rilru chungin a mang ang ta hle mai a, a chhiahhlawh pa chuan sakai bak nei lo awm zet mai chu a en pawh a en ngam lo va. A hlau em em mai si a, ka pa i zawh te emaw ui in emaw an rawn hmuak hmasak zawk mai che ka ring a ni a lo ti ve tawk tawk a, a tawpah chuan hreh tak mai chuan a lo hmuak hmasa ber tih chu a tiam ve ta a, rose par chu a han hawn a, a kal ta zel a, in a thlen dawn tep chuan a fanu naupang ber a duat ber mai chuan ral atangin a pa lo haw. A hmuh chuan a lo tlan ta nal nal mai a, a rawn pawm chuk chuk a, rose par a rawn hawn sak lah chu a lawm em em mai bawk si a, a pa ve thung erawh chu a ngui ta raih mai a, hlim takin a nui ve thei ta hek lo, a mittui a tla ta zawih zawih mai a, ka fanu duat ber he rose par i ngainat em em hi Sakeibak hnenah. Ka hralhna che man a ni tlat a ni. A hnena tir tur che in ka lo intiam tawh si a, a lo ei ngei dawn si che a tiin Rose par a thliah vanga a thil tawn zawng zawng chu a hrilh ta vek a. Mahse a fanu chuan a theih tawpin a pa chu a hnem a, Ka pa duh tak, i thutiam ang chuan i ti ngei tur a ni, Sakai Baknei hnenah chuan ka va kal ang a. Thlem lungawi dan te pawh a awm mahna, dam takin ka lo kir leh mai thei asin, a ti a. A tuk zingah chuan sakei bak nei awmna lam kawng chu a zawt a, a pa leh a unaute chu a kalsan ta a. Ramhnuaiah chuan a theih tawp a intipachangin a kal ta zel a. Mahse, he sakei bak nei hi Lalfapa sakeia chang tura an dawi mai a lo ni a, an khawnbawl upa zawng zawng te nen. Chhunah nilan chhung chu sakei bakneiah an chang a, zanah mihringah an chang leh thin a ni. Nula in an awmna lal in ropui tak a va thlen chuan ni a tla tawh a, lal fapa chuan, Nang hi i pa chuan a rawn tirh chu i ni maw? tiin hlim takin lal inah chuan an lo lawm lut a, lal fanu nupui atan an sawi rem ta nghal a, an inneih chu ropui takin an lawm a, hlim takin an awm dun ta a. Mahse, lal fapa nen chuan tlai ni tlak hnuah chauh lo chuan an inhma ngai lo va, tlai ni tlak hnuah chuan a upa ho te nen lal inah chuan an awm khawm thin a, mahse zing ni chhuah veleh an lo chhuak bo daih a. A nupui chuan an kalna chin pawh a hre ngai lo va, tlai ni tlakah an lo haw leh mai thin a ni. Hun rei fe an inneih hnu chuan Lal fapa chuan, Naktuk hian i pa ten ruai ṭheh an tum kha, in u berin pasal a nei dawn a, i va kal ve duh chuan ka sakei bak nei ho hian an va hruai ang che, a ti a. A nupui chu a hlim tak zet a. A pa te tlawhna hun remchang tak mai a nei thei dawn ta a, hlim takin a pa te in lam pan chuan a kal ta a ni. A pa leh a unau te chuan a dam an ring tawh dawn tawp si lo. Sakei bak nei khan ei daih tawh an ring dawn si a, an in a va thlen chuan Lal fapa nen an hlim zia te chu a hrilh ta mawlh mawlh a, ruai ṭheh zawh hnu chuan ramhnuai lam panin a haw leh ta a. An milai pawh chuan a pasal neih a lo hun ve leh ta a. Molawmna a lo tel ve ngei turin a sawm ve leh ta a. Chumi tum chuan a nupui chuan Lalfapa hnenah chuan, Tun tum hi zawng in keimah a kal ka duh hauh lo, kan kal dun ngei tur a ni, a ti ta tlat mai a. Lalfapa chuan, Ka kal ve chu a tha lo zawk ang, tunah pawh hian sakei bawk nei a chan. Tir a dawi ka ni si a, zanah chauh mihringah ka chang thei a ni. Zanah mei eng te tak te pawhin min chhun fuh chuan thu roah ka chang mai dawn, kum sarih tlawng mai thu ro anga ka thlawh leh a ngai dawn asin, a ti a. Mahse, a nupui chuan kal ve turin a phut lui tlat a, a pa in thim lai ber bang chhahpui danah thim hnuaia awmpui a tiam a. A sawm tluk tluk si avang chuan Lalfapa pawhin a nupui sawmna chu a hnial ta bik lo va, a nupui laizawn nu pasal neihna chhim tur chuan a kal ta nge nge a. Fapa nausen te an nei tawh a, a nupui a pa te in an va thlen chuan pindan thim chhah lai ber chu riah nan an hmang ta a, eng a lo luh vaih chuan mihring a ni thei dawn si lo. Tunhma reng reng pawhin Ni, a en ve leh sakeiah a chang nghal a ni mai si a. Tichuan mo lawmna chu an va chhim ta a. Zana mo hruaitute chuan eng an chhi chhuah chuah a, vanduai thlak takin an awmna pindan chu thil awm dan hre ve lo tu emaw in a rawn hawng palh ta thut mai a. Lal fapa chu a awm ta hauh lo mai si. A nupui chuan a pasal chu han zawng ngial a, thu ro ti tak te lo thu ran chu a hmu ta a. Lal fapa chuan khawvelah hian kum sarih chhung ka thlawh kual ve a ngai dawn ta a nih hi mahse ka kalna chin i hriat duh a min zui zel i duh phawt chuan ka kalna hnuah ka hmul ka rawn thlauh thla zel ang a ka hnu i rawn chhui thei mai ang kum sarih chhunga min zui zel zawngin chumi hnuah zawng ka zalen ve thei tawh ang a ti a a sawi zawh rual rual chuan tukverh ah a thluak chhuak ta a. A nupui chuan a fapa pawm lai chu a pate kutah a hlan nghal a, a pasal zui tur chuan a kal chhuak ve ta nghal a. Tichuan thu ro chuan a thlawhna apiangah a hmul chu a thlauh ta zel a, thu ro hmul a hmuhna apiang chu a zawh zel ringawt mai a ni. Hreawm leh harsatna hnuaiah chuan a pasal sul hnu zuiin a pasal thlawhna lam lam pan chuan khawvel hmun tin mai a fang vel ta a ni. Hah pawh a hre tawh lo zawk a, kum sarih ral chu a nghak ringawt tawh mai a, a rilru chuan kum sarih ral chu a hnai tawh hle alawm, ka buaina zawng a reh tep tawh e tiin a inthlamuan chawp a, chutia a inngaihtuah hlim deuh. Tak hnuah chuan ni khat chu thu rohmul reng reng a hmu zo ta si lo. A pasal kalna chu tumah zawh tur a hre si lo va, a mang a ang tak zet tawh a. Khawvel mihring te hriat phak a ni tawh lo a ni ang e a ti ta ringawt mai a. Ni hnenah a kal ta a, ni hnenah chuan Nia, nang hi khawvel hmun tin ti engtu i ni bawk a, tlang leh ruamah te pawh i eng phak vek tho va, thu ro var i hmu mial lo maw? a ti a. Ni chuan ka hmu hauh lo mai. Mahse, he bawm hi ka pe ang che, i la tangkai pui mai thei a ni, a lo ti a. Lalfapa nupui chuan lawmthu a hrilh a, a kal leh ta a. Thla hnenah a kal leh a. Thla a, nang hi Phaizawla leh tlangah te zankhuai i eng thin a, thu ro var i hmu lo maw? a ti leh a, thla chuan, Ka hmu hauh lo mai, mahse artui hi ka pe ang che, i mamawh hunah i ti keh mai anga i la tangkaipui mai thei a ni, a ti a. Lalfapa nupui chuan. Lawmthu a hrilh a, a kal leh ta a. Thli a va hmu a, thli ah heti hian zanah te pawh i tleh a, thingkung tin leh thing zar te i chhem nghing si a, thu ro var i hmu lo maw a han ti leh a. Thli chuan, Kei hi hmar thli ka ni a, unau dang pathum lai ka la nei alawm, an lo haw hunah kan lo zawt dawn nia a ti a. Khawchhak thli leh khawthlang thli an lo thleng a, mahse anni pawh chuan an lo hmu si lo va. Chhim thli a lo thleng ve leh a, chhim thli chuan thu ro var chu keiman ka hmu alawm. Tuipui sen lam panin a thlawk a, kum sarih a ral tawh a, tunah hian sakei bak neia a chan pangngai ang khan sakei bak neiah a chang leh tawh a. Dragon pakhat Lalfanu Dragon a chang ve tho nen an insual dawn a ni. Chu Lalfanu chuan Lalfapa hi. Nei a tum tlat a, i lak atanga chhuhsak che a duh a, thil tih tur ka hrilh ang che. Tuipui sen lam chu pan phawt mai rawh, lui kamah thir ban tam tak a ding tlar a, pakhat atangin i chhiar ang a, sawm pakhat chiah thir ban chu phawi la, elh bung hmawk ang che. Thir ban chuan dragon chu vaw hlum ang che tichuan Lalfapa chu zalen thei tawh ang. Dragon chuan mihringah a chang ve ve dawn a ni. Dragon nen chuan mihringah an chang ve ve tawh dawn a ni. Mihringa an lo chan ve leh Lalfapa chu lo pawn vat la, i hawpui tawh mai dawn nia a ti a. Lalfapa nupui khawngaihthlak tak mai chu chhimthliin a hrilh ang chuan tuipui sen lam pan chuan a kal leh ta vang vang a. A va thlen chuan thirban 11 chiah chu a elh bung a, Dragon chu a va vua a, chu veleh Sakeibak nei chu Lalfapa a lo chang a, Dragon pawh Lalfanua a lo chang ta a. Mahse a pasal chu a va hneih thuai lo va, Lalfanu chuan a va kuah khalh a, a hruai ta mai a. Chhimthliin a hrilh lawk a lo theihnghilh mai chu pawi a ti tak zet tawh a. Mahse a inte pachang lui ngat a, kha leh chen hrehawm leh harsatna tinreng karah ka lo zui tawh a. Ka dam chhung chuan ka pasal hmuh leh hma loh chuan ka zawng hmu tho tho ang. Ar khuang tur a awm chhunga thli tleh tur a awm chhung hi chuan khawiah pawh zawng turin ka kal ang a ti ta sauh sauh mai a. Ram hla tak mai a kal thlen hnu chuan Lalfanu chenna ram a va thleng ta a. Lalfanu chenna in a han hmuh chuan Pathianin min tanpui a nih hi a ti chhuak phawng mai a. Ni in bawm a pek kha a han hawng a. Kawr nalh em em mai ni eng ang maia sen sut mai hi a lo awm a, a inbel mawlh mawlh a, Lal fanu te in lam pan chuan a kal ta a. Lal in a va thlen chuan mite chuan an lo hmu duh em em mai a, Lal fanu pawh chuan a kawr rawn hak chu mawi a ti tak zet a, i hralh phei. I hralh phal mai lawm ni? a lo ti a, ani chuan hralh chi pawh a ni lo, pawisa a lei chi a ni lo a ti a. Lalfanu chuan eng i tihna nge ni a han ti a, Lalfapa nupui chuan vawiin hian Lalfapa biakna hun remchang min pe la he kawr hi ka pe ang che a ti ta a. Lalfanu chuan a rem ti mai a, mahse a khawnbawl hnenah chuan Lalfapa chu muthilhna damdawi pe turin a hrilh a, Lalnupui a va luh chuan Lalfapa chu a lo muhil a, a hnar sak sak tawh mai si a. A nupui chuan kum sarih chhung zet ka zui tawh che a, Dragon laka chhan chhuaktu che ka ni bawk si a, heti maia min theihnghilh tur i ni em ni? a han ti sa sa thin a. Lalfapa lah chu damdawia hrai ruih a ni a, a harh thei der si lo. A nupui Ori lah chu thi tleh ri ni maiin a hria. Riai riai chauh a ni mai si a, a be harh zo ta si lo va, a rangkachak kawr chu Lalfanu chuan a neihsak ta a. Lalfapa nupui tan chuan thil dang han tih theih a ni tawh lo va, a beidawng lutuk a, daipawnah a kal a, a tap ta tlawk tlawk mai a. Chutih lai chuan thlaiin artui a pek a, a han hre chhuak thut a. Artui chu a han ti keh a, arpui leh arnote 12 hi an lo chhuak ta diah diah mai a. Rangkachak vek an lo ni a. Lalnupui rethei tak chuan arpui leh arnote te chu khawchhungah a luhpui ta dem dem a. Lalfanu in a lo hmuh chuan a awt lutuk a, a lo tlan chhuak vat a. Engzatin nge hralh i phal dawn? a rawn ti leh a. Lalnupui chuan pawisa a hralh chi a ni lo, mahse vawikhat chauh Lalfapa biakna hun min pe leh la hei hi chu i nei leh mai dawn a ni a ti leh ta a. Lal fanu chuan a hma ang bawk khan bum leh theih a inring a, a rem ti leh ta a. Mahse, chumi zan chuan Lal fapa chuan amah vengtu hnenah chuan engvanga thli tleh ri ni awm tak tawng ri ang mai zana a hriat thin ni tih thu a lo zawt mek a. Amah vengtu chuan thil awm dan zawng zawng chu a hrilh ta vek a. Mutthilhna damdawia hrai ruih a nih laia hmeichhe kawngaihthlak takin kaihthawh tuma a rawn biak mawlh mawlh thu a hrilh ta a ni. Lal fapa pawh chuan chumi zan chuan mutthilhna damdawi chu a ei duh ta lo va, a paih ru ta daih a, a nupui kha a lo lut leh ta ngei a, a nupui rinawm tak mai hmel a han hmuh chuan a zuang tho va, Min rawn ti harh ta e, Lal fanu hian min dawi aa tlat reng a ni. Min dawi aa tlat reng a ni. Hmanlai hun te kha ka lo theihnghilh zo vek thelh. Hmanlai hun te kha ka lo theihnghilh zo thelh asin. Pathianin a hun takah a rawn tir che a nih hi a lo ti a. Lal fanu sual zet kha an hlau si a, a ruk tein lal in chu an chhuahsan a, in lam panin an hawn tun ta vang vang a. In an thlen chuan a pa pawh a lo la dam a, a pa in sumdawna a hruai chhiahhlawh pa Rose par hliaktu pawh kha a lo dam a, Rose par kha a lo la dah tha reng a, mahse a lo ro zo tawh a. An fapa nausen an kalsan pawh kha a lo tlangval ve dawn tawh a, a hmel a that em em avangin miten an duh hle a. Hlim takin an inhmukhawm ta a, an dam chungin buaina tawh lovin an fapa nen hlim takin an cheng ho ta a ni. Tawp leh ta, next ah chuan rangkachak aiin chi a hlu zawk tih an ngaithla leh dawn nia.